kan tarlan turte hi le kabu le mi then khat tongka atanga ka hriat te an ni a heng ayana sa le mak zok sei tur hria tam tak po an awm e pakhat na kumsang zakwa somsari khan dar lungkhua than chingi chuan an khodai aizol lam kalkong sir maya thing apura afapa aizol kal lo hmu pa a thing fom ani nge nge a fom nga don trep to tin a chhak loka chuan risat sat a hria a hoi chho chuan an ko then om lok bawng tha a om ro thang chu a lo ding reng maya pon fen dum pol fengin emin tui um apura ro thang hi rambuai awang a bawng tha atang dar lunga soi khom bawng tha khua a let le ani chutia an ko then oma mi dai ni si tui choi tura lo ding reng mai a hmu chuan mak ati hle a hmu chiang hle mai si a en reng nu a khodang a hoi lok hlan in a lo bo man to a ngai that lo na ani awang in a phur a thon sok soka a hota a fapa aizol kalpo a lo thleng chop chila an kho then om bawng tha khua a ro thangi thi thu a ron soi ta nge nge anu in a thing phurna a thla a hmu a lo ni reng mai panihna kumsang ha zakwa somruk pakhat khan mizoram leili chhaklam dewa kho pakhata thilmak ang reng tak a thleng he khuwa hen tui chang ral loka lo an neya an zinga mi lal awa chu pathian ya po ho lovin lowa ariaka pathian ni tlai chuan an lo ral le lama apa lo kal a hmu tatlat mai aron kuk deuh rai rai nge nge khi chu kapa ani reng mai pathian ni te a engwanga lo kal nge mo ani le tiril ru chungin a lo ngai changa ma se rei lo te apa chu a lo thleng top chil ngala mihring kalpa ngai tan thlen na man zia sang ani lo ti tur khopa rangin a lo thleng thla a lal awa chuan hlo ruk na anei ta ka wang in thla ma lu san ta daya apa po chuan a ron zui lem lo hoi chuak ngam to lovin atom ta reng mai ani zana chuan thlam chu pen thawm hian a hel kual reng maya thlam bang onga te chuan run bi tu an om ti hriat em emin mitmu a ron lang le kur thin lal awa po chu hlowa wangin amu hil tamia lo atuk zinga chuan zual ko an lo kala apa thi thu an ron hrilh ta ani fapa te ti thai zonga a in lar tlat mai chu mak ve tak ani pathumna kan in hnuai hian ar puitling to pasari vel kan da a zan khat ti ila zing lam ani to zawang chu an rita hlut maya an tlan truk truka an tlan let le a an tlan ton ta sek maya electric ko na stepa ka chuka ar chu arualin an tlan phei truk truka an hoina lam a in ang thapin an dinga an tlan let le a an hoina lam bok an thlir le thap thin an hoina lama chuan engemaw a awm aniang ti in ngun takin ka bia ka hmu ve der si lo thawm an chhuah mi lova hlo nei an ni ti ero achiang engmah ka hmu lo wang in ka chho le ta a ka chung te pun min lo zawta engmah ka hmu lo thu ka hrila minute nga hnu vela chuan an re zuya kan mu hil zui ve mai boka ma se rei po kan mu hil man lo kan chauka chuan vei kual sek thawm hi a awma zing lam ani to anga kanu le pa an tho to ani hi ka tiril ru a ka har ma chuan ka chung te po an mut muna ngoi rengin an lo har vek alo ni a ka pa chuan kan mi khwal sitting room a mu chu a tho ma ani a ringa chutiang chi chuan kan in ring kual vek ani kan mi khwal chuan kan le khajir du kan tho ma a alo ngai ril ru ve tho anhua kan sei ho le na a kan hriat dan chuan choi do kan kal hual sek hi ang kan ti ber ani chu thawm chu chauka a avi kwal sek nu chuan a muang tial tiala a topa chuan chauka kongkhar kalna chu a tri taraka thawm po a re zui ta kongkhar kalna rirak a chuan tu emo a chuak ani ti a hriat theia chu mi rual chuan komchak atang hian kan chung te zinga papakhat hian kapa aron awa veng then oma kan chung khat leina nu pakhat a thi thu a ron soya kan tho sang sanga ma se chauka kongkhar kha a lein kal rirak kan hriat khan alo in hong mi alo ni kan chung khat leina nu pakhat kan veng a lo kal a piang a min ron tlo zia chuan a top na min ron tlo ani hi palina
kum sang zakwa somnga April thla khan kai thua male tlang khu ma chu rul pui hlima tangin aizola chi se phur turin an kala rei ek tlang pang an kal lai chuan au ri roi an hreta a an hma luka chuan palian pui dum ren run saruak a local tho an hmuta a an ma ni lampana local an ewang in an tlan cheta a kai thua ma chu korte hnara abiru a tlang khu ma chu changel hungkara abiru thunga an omna chu aron paltlang tange ya kai thua ma chuan akal liam tur chu abi rama mihring ani lo ti hriat ngoi hi akal liam tho mai ani an hlau lutuk chuan khua a an hon nu a po an soi chuak ngam mai lova an dam lo ve a an sam te po atlakol hian ani pangana ka thian pa min hril kum som zet aliam ta kan skula hian nu valai pakhat hi aron thoka kum ni nu vela chung ko thila wangin mundanga anin sonta a van duai thak takin accident awangin aboral zui ta hlo mai ani aboral hi kum top nei do to ani nge a hemi kum hian board exam tur zir lai te chu study camp ka nei puya kan beingor ve khop mai ka thian pa pakhat hian fiam thu in madam khan aron tlo lo chawmo min ti le zau thina kanui liam maya achang chuan ka ngai tu zui ve tho thin kan kem zan na nong bera chuan riak ve tur sar pakhat chu KTP thil ti awang in a riak thei don lova keima a kari angai ani zandar som pakhat vel ari to a mi pali nga vel thanem ngai zol chuan match an la choka kei chu bathroom a kain phi fai bora chuti lai chuan chiang zetin bathroom pon lama chuan thom ka hreta tlat mai meiche pakhat hi anui rikar kara achangin aphun le nia thin anui ri chu ka hriat fo hnu ni in ka hretlata nei tui herna pai pa kalon a pon lam ka bi la in tu ma ka mu box si lo kan sil zo chuan meiche ho ri na room lama ka pheya an lo mu re thap to a mak ti do in pona ka chuaka bathroom bulvel chu ka va ena mi pa ho met stock mek ta chu ka va en le a an ni chuan engemaw an lo soi khoma min hmu ve len ngoi ta dai maya ngai thalo angareng takin computer ka khoi zuya ka thian pa in kan madam chung changa min fiam na ka hra chuaka nuam lo ka tur viau mai mi pameng rei ho po mu turin anin buat sei meka an zianga pahni chuan lo pheya sa zan chu atop zan ani boka kan bula ron riak phei vela an ron te heu maya enga mu hriat le hlo an nei ka ring ngala mu turin kan siama ka phei tapawa hemi zan heng ka mu hel to emoti in an mut hmuna an phun sara an zun chu apoin anin kalpui zel chu mokati ang reng hle atu ka chun me chan exam zota a tlaya zan ri kan kil ho lai chuan zan lama an om dan chu ka zot tange nge a an ni chuan thil hriat chu midang hriat lau takin min hril ta a thom ka hriat ang chi kha an lo hreve a chu mai ni lovin in hnuai chauka lama te kepen ri thlap hi an hrele thin alo ni a rol thar rol tan chuan a hlo om du viau ta ve ang YouTube channel lo thil ve awangin kan loma ado to chuak le tur lo chang le don nia subscribe pa like sak turin kan ngen bok che ani